Tun sorkarin an kalpui dang pakhat, aikal lak an phal lohna leh hrem ngaite hrem an nih dan te Assembly House-ah khan Home Minister khan a sawiin aikal la lui mi 29 zet an ban tak thu a sawi a nih kha. Kha thil kha Nagaland lam news-ah pawh an lo post chhawng ve leh hial a. A taka bawhchhetute hrem ngam sorkar tiin an lo fak leh hle a ni. Comment tu thenkhat te thusawi chu, Hello Nagaland, Mizoram atang hian inzir fing thuai rawh. Nagaland ah pawh hian kan kalpui ve ngei chu ngai a nih hi. Nagaland a hetianga kalpui tum chu thil thei lo, future impossible tense a ni, tih an awm bawk a. Nagaland sorkar hian kalpui ve ngei rawh se. Kan thenawmpa pawh department pahniha a thawk a, a kal ngai lo ve ve tih an awm bawk a ni. Mizoramah chuan a banin an inban tak tak a, an in-terminate a ni. Nagaland-ah thung chuan in-suspend chauh an duh tawk. Hnathawk lova inchawmna, paid holiday, ang chauh a ni tih an awm leh bawk a. Mizoram hian ram hmangaihtu tak tak sorkar an nei a nih dawn hi tih an lo awm leh bawk a. Manipur te, Meghalaya leh Tripura lam mite pawhin He dan hi an awh thu an sawi tlang hlawm a ni. Aikal lak chungchangah hian sorkar hian chak tak leh huai takin hma han la chho zel teh se. Keini mipuite hian kan thlawp tlat a ni.